goes a little something like kumsang isom ni pakhat kumlai holvel khanin internet khovela video viral oma chu video chu tunnu thleng po hianin hmutur ala tam hle X Factor judge pakhatin contestant pakhat gitar avak chhiat sakvek live video khani a he video viral hianin mitam takril ru atinat baka atithin ur hle bokani contestant gitar vak chhiat sakvek tu judge hi aming chu Dimitri Shurov ani a Ukraine ramlam milara ni a pianist ani baka hianin zai thiam le hlapho thiam ani bokani ama hi Ukraine X Factor a hianin season 8 le 9 a judge chalo ni ve to a judge zinga chuanin mi inan du a an soilar ve ber pol ani a ming chat na eme mane ngai manglo ma se akal thui ve mam a chu chuan thil angong thui ve khop mai tlangwal pakhat a ming jury chuanin a guitar ron keng lutin chera chu a guitar chu a pera a zai ngal bok ma se azai zo fele chuanin judge zinga pakhat Dimitri chu a si tho san mevin aron che chuaka stage kalin contestant jury chu apan ngal wangwanga a guitar ken lai chu dilin engma soi set to lo chuanin a guitar chu awak chhiat sak taringot mai ni chutiang thil chu ati dona ni ti tu man an shelok big lo ti an mera chagina shiata contestant jury khanin a guitar a pek ma khanin awak chhiat sak dona ni ti sha se chuanin a peteu lawang Dimitri khosakdan chu thlir tu mi puila judge te pon makan ti hle a mase tu man dan antum lova engma po an soi lova anin rol heklo Dimitri la chuan ti tha a in ti mel hle boka guitar awak chhiat sak nuwa asid lampan chuan kirle to lovin backstage lama akal tlang ngal maka khatiang omjenei lo lu tu khaka nga thlapei to lo ti pa in alung oilo ziale thinrim zialan tirnan backstage lama akal san mak bokani judge dang ti hau chu hoi pu an hoi chuak changam me ulo ti asiata mi pui haula an hoi hai hle boka hol chung chu are rui mai judge dang te chuan engma an soi lova ma se pakhatin kan lo me jury atia jury chuan engma soi lovin stage chu a chwa san ve maya a guitar cheta vek te chu charkhonga ina om to mew lo wangin akal san deuh topani ma se a nuwa staff ten an soi dan chuanin jury chu stage chwa san nuwa chuanin a chap zui na sa hle ani oma chu TV lama ti chwa ani to lo thungani guitar vo chevek tu Dimitri chu cameraman in azui ngala Dimitri chu lungoi lo takin ala phun bulbul contestant dang ala zai tur ti hobula chuanin avakala chu hobula chuanin ava ang ta shepani a thinrim ve hle nyang chu mai sen tron khopin thu ava soi shepa stage ron kala ron zai mai lo turin le ti tak na ne na ron zai turin chung zai ma ba khau contestant hau chu avashila a thing thivel bokani ti chuan judge panel lama chuanin vakir la in thlir tumi pui hau chuanin kut beng me vidan lo loma Dimitri po ina thil ti tak ta chu ti tha a in ti mel hleni judge Dimitri an contestant guitar awak chhiat sak chan chu zai thiam lo ati ema wangin le ahlaron sak chu adu chi ani lo wangani ti in a nuwa ama nge hianin a soi chiang hle a ma se athil ti khanin contestant jury angong thuk zia le athil ti chhiat sak tak guitar kha a hlut zia a sheder lo thung kha guitar awak chhiat sak vek kha contestant jury pa ina athi ma a ro chunani ome chumi zana athil thleng chu mitam takin TV kal tlanga live an lo thlir ve thapa wangin mitam zokin enliam mai an du lova hol chunga thu judge dang te mai ba ka thlir tu mi pui te khanin judge Dimitri kha thiam lo shan lo ma se mitam tak lo thlir ve reng tu te ro in thiam lo an san tir thunga an hotak zitani guitar awak chat sak lai clip chu internet khovela an theder sakta a thil tha ti nan le mi tu te emo puimamu puinan social media chu mi inan mangchang kai ve ta ni social media chat ve na poni ma na ti chuan video chu a viral tak nuwa mitam tak X Factor Ukraine en ve kherlo po in judge Dimitri khosakdan chu thalo an ti hle a beilet an du ta a contestant jury lam chu an tang ve ta justice for contestant jury te po an ti hialani achunga judge a khosakdan chu adik lo hul huala ngai dam dil a phu tak zitani anti
chuta Judge Dimitri an zai thiam lo atia wang ringot le a hlasak chu adu lo wanga a thinrim na lan tir na na avuak chhiat sak tak guitar kha contestant jury pa ina a thi ma a fa patana aro chun ve ani oma apa in a thi ma a pek ve ani wangin jury po ina hlut le a zai thiam tak onal tak nei chu ni lo ma se zai a tui chil ve em ema ani na ang le a theina ang angin X Factor a chuan aronin lan ve topa mase a chan zakun chu live show mitam tak thlir thap lai ti mol phawa apa ina hnut sia ve chun a guitar pek lo vot chhiat sak vek chu ani ta ni khatya zai thiam lo atia wang le a hlaron sak chunal ati lo wang maya a guitar lo vok chhiat sak ringo tu Judge Dimitri chu mitam takin professional lawan ti hle a ban ngal mak turin mi puinan nor na sa hle mase ban ani zui tamya lo ni ina lang ban ngala nekin Dimitri chuanin a khosak dan awang chuan contestant jury chunga po pangai taka ngai dam dil na anei zui lem lo anti hial bokani mase chuti rwalin hotu ero anga hle to a X Factor hoi hotu telamin shem lem lo ma se official takin an shem na thu puang lo ma se contestant jury chu an khonga izo katawangin Judge Dimitri career chu a cheve ta thungani Dimitri chu mi puite chuanin an holak lo to a mi puite lama atlana to lo ala na atlan yam taroi roi maya a career po in ngai a o zui thei to lovani enga mathuthar ane velek po in sel tu hlir a ma chon angai zui phata a chu X Factor a athil ti na angongani X Factor show a khosak dal tru lo le over zeta wangin show a top nu thleng po in a boy zui phata zoka athil ti chu ol sam taken mi puila minan thei sak mai to don lau ti achiang hle ni a Instagram comment section lama po ama sel na le be na hlirin a khat zui ngala Ukraine le Russia ram an buai chan tira Ukraine ram ta na a social media kal tlanga thu aron nei ve de upo khanin sel na adong tamzo khatani chutiang khaw chuan mi na ma chuan hwa zui pha en liam mai an du lo thil thlen nuwa ngai a o thei to lawani ber chuti rwalin mitam takin X Factor Ukraine thil thleng vel khachu chanchop mai ni a script mai ni show ti la nan le ti viral nan an ti lui ve mai ni an lo ti ve thung mase guitar ati chhiat sak tak contestant jury ngei chuanin thu dik ron soin a TikTok account chu ron mangchang kai ve thunga a TikTok account kal tlangin video toy te ron siama chu a video a chuanin lemchan mai ni lo ti ron soi langin guitar chu vok chhiat sakani don ni ti shilok hau lovin stage aronin lan thu atar langa tin thil thleng chungchang chu a nu a X Factor show hoi ho tu te lam chuan thu dik tok lo mangin an cover ani aron ti bokani engpo chu ni se Judge Dimitri thil ti kha thil dik lo hul hwalani a contestant chu eng anga zai thiam lo po ni se zai ila injir de wangai ni ti in fui phu lampang zonga lo comment zok tur ani lain na tak main achunga akhosata zoka thutoi te mangin Judge Dimitri khan jury kha a comment theirenga atitla theireng bok ma se chu tiang lo zong chon akhosata a over ani ti ba khan soi sak wak dan tur om lo guitar vati chha sakher kha chu lo ve hul hwalani kha contestant patana riruna thak tur zia za thak tur zia le shi om tur zia chu dik tak chuan X Factor New Zealand da Natalia Kids le Willie Moon te an ban ngal mak ang khanin Judge Dimitri po hi ban zui ve mak aphua mase soito angin a career ro ina khong pha hle thunga mi puilama atana to lo hle a chu a shem na ve angani ama thil ti vek chuanin ama aron hong let le ta ani ti la kan soi swal lawang ole thletu te khati zong kha Judge Dimitri an contestant pakhat guitar avuak chhiat chungchang ka soi thei tok chuani a thletu te in hunu taksenga ka video te milonga thak sak china wangin lom thu ka soye